Umm skywalk an siam tha khawp mai kal pawh an tam march ni sawmthum sanghnih sawm 25. Ka rin ai takin a lun a tin an thil an thil siam hi a ngaihthat thlak. Bawihi lawn tawh ami? Tam khawp mai mi. I lawn lai khanin enge engtin nge i awm? Lei lawm kan awm hi chu ang lo deuh ve a ni. Restaurant hi vawiin chu Sunday nih vang nge engmah ei tur a awm lo va a chung lamah khian reception an awm a skywalk a kal duh te tan chengza entry fee khi khi nia mizo te kan van nei sawt thangthar te an van nei nih hi kan ramah hian hmun eng emaw zat ah tourist place tha tak tak siamna hmun a tam mai ropeway te chi hran hran tourist hip na tur ang chi hi a tam khawp mai chuan kan haw dawn ang a. Haw meng meng. Haw daih meng. Kan hman rei lo em ei tiraw. Zan boruak a nuam viau dawn a ni. Khawnge zanah la kal ila tiraw helai hian sangha dil lian pui a awm asin e sangha pawh awm tak tak a ni ka lo hmu lo reng reng chho lamah khan aw. Chawn nei lo a ni pawh. A rai te pawh nih dawn khuah an ti an ti reng mai. An lawmawm tawp. Khawlum dan hi an tan chuanin a nuam tawk dawn a ni. Tah hian sangha in te ni awm tak a awm bawk a an tan in te a ni. Umm. Aw. Tui khan ti che lo tui thar a lut lo. Tiang nghawng hi nia kan paih tak a phun leh a maw. A hnawk a maw a lian duh sia. Ah kan chhe tha ve reuh khawp mai. Nuam ve lawm tiraw tiang kal te hi maw. Nuam ve e. Nuam kan ti viau na haw tawh mai ang aw.